Awle, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel lo ngaithla thin tute chibai leh vek ule. Pialral kawngkhar, Pasaltha Taitea, Bungza 25 na, ziaktu RT Hauzel. Taitea'n Farzawl khaw lama kal a ngaih thu Nguri hnena a han sawi chu. Ngurin a chhan hma hma chuan Sawitlingi zawk chuan, Awi Kutai, i thang hlan pawh khan an rawn lam ngun lutuk tawh che mawle. Han thulhsan chi rual a ni nang. Nguri zawng, kan lo enkawl ve thei mai ang chu. Hei, Vunga pawh khuanu zarah eng em a ti bik lovang chu maw? a lo ti nghal thuai a. Taite pawh chuan, Ni e, chutih kawngah zawng ka ngaihtuah hauh lo va nia. Farnu fel tak ka nei che a, ka lungngai hauh lo. Mahni inlum ka luah lo mah mah e tih thu chauh mawle, a han ti ve leh a. Nguri pawh chuan a pasal chu thlahlel hle mah se la, a pa ten an mamawh dan a hre chiang bawk a. Ni e, va kalpui phawt mai rawh khai. Min rawn ngaihtuah reng reng suh. Ka nu pawh a lo kal fo thei a. Chu bakah hei, Sawitlingi te hian min ngaihtuah em em mai bawk nen. Hrehawmna a awm hauh lo va nia, lo ti ve bawkin. A tuk maia chhuak tur an nih tawh avang chuan Taitea pawh chu a insiam zui nghal mawlh mawlh a. Tukthuan an han bar tur chu Nguri pawh chuan khuma chaw pek chu duh tawh bik lovin a fapa pawm chung chuan chaw chu a rawn kil ve a. Pi Lunghnemi chuan Nguri chu han en vang vangin a fapa pawm chunga chaw a han kil chu a zei lo a ti ngang a nia nge. Khawnge, i thiam lo emai, keiman kan lo pawm zawk teh ang, tiin naute chu a han pawm sak a, an nui hak hak mai hlawm a. Nguri chuan Taite hnenah chuan, Tun tum chu in thang rei tawh em lovang chu maw? Ka nulat lai ni se kal ve ka chak teh lul nen a han ti ve ngial a. Taite chuan nui hak hak chung chuan, Nulat lai nei ve reng reng em ni? a han ti chu. Nguri chuan Taitea chum nawk nawk pah chuan, Kan inneih hma kha a ni mai alawm. Tum deuh bar chung chuan a han ti a. An nui tlang dar dar a. An naute lah a felin, zan mut thei pawh nei lo chuan tun hun hi an thleng tawh chu a ni a. Ral that vunga tiin Taite chuan a han thlek vung vung a. Chutah, min chhun a ni ngat mai, a fel em mai han ti zuiin Nguri chuan, Awi, ka awih lo. Keimah zawk min chhun a niang. I tet lai chuan i sual ngawt ang. Nui sen sen chung chuan a han ti a. Sawitlingi pawh chuan Nguri chu lo tan ve bawkin an nui bawk bawk mai a ni. Tukthuan te an bar kham hnu chuan Taite lah zan lamah a lo insiam lawk vek tawh bawk nen. A chawfun leh a silai chu han banin a inpeih chu a ni zui der mai a. Chutah a chhungte chu han enin, Min lo ngaihtuah hauh suh u khai. Kan rawn haw har dawn hleinem, a han ti a. Nguri chuan luhka thleng a rawn thlahin Taite pawh chu Lal in lam pan chuan a kal zui ta nghal a. Lal in a thlen chuan an lo inpeih ut tawh mai hlawm a. Lal tualah chuan an lo zi hut hut tawh mai a. Tlangval mai bakah nula pawh eng emaw zah an kal ve dawn a. Mo hruaina ah zawng nula pawh an kal ve nasa thin hle reng a. Pasal zawnna remchang tak a lo ni ve tho bawk nen. Tlangval ho lahin hetiang nikhua hi chuan kal loh mawlh hi an hlau thin a. A hranpa a ran ngo zawn ngai lovin a remchang bawk em a ni. Mahse tum khat a khaw chhuahsan duak chu thil tih chi a nih loh avangin val upa ten khaw nghak tur eng emaw zah an awm luih tir thin a. A bik takin nupui nei rual tawh leh belhbul nei vak lo te an thlang ru hram hram thin a ni. Chutah Lalpa chuan a khawnbawl upa pahnih, palaia an tirhte hnenah chuan man leh mual tur chu han hlanin, Anni upa tan lah, ipte puia chempui ah mai bak chu rit sak a nih tawh avangin tlangval ho hnenah chuan an han pe chhawng leh a. Lalchhungkua te pawh chuan luhka thleng chu rawn thlah ve in. Tumthanga leh Sainghing-lova te nen Taite te thian thum chu an hmel a hlim sar mai a, an inpeih at tawh mai bawk nen. Upa ten kal an han rawt takah chuan an inzui ta dum dum mai a. Nula ho pawh an hlim ngang aniang, an ri teng tung reng mai a ni e. Hma lam pana kal reng ta na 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 chu a tawp a tawpah chuan Farzawl khua chu an inpal thleng ta nge nge a. An beisei aiin an kal tluang a, an rin aia hma mahin khaw chhung chu an dai lut thei hial mai. Taite chu Lal chhungkaw mak pa nih manah kawt chhuah atang chuan lo kal hmasain Lal in lam chu a pan ding nghal zat a. Hetih lai hian Farzawl Lal in lamah pawh mi an thahnemin an hun tiam lah a pel titih tawh hial mai nen beiseina mitin an lo thlir nitin tawh thin a. Tunah zawng an bei a dawng lam a ni hial tawh zawk mai. Kan Lamzawl Lal fapa hian a tum hi a thulh leh a ni hial lo maw? Nge ni, harsatna dang an nei zawk ni ang tiin an rin dan chu an insawisiak nitin mai thin a. Darlalpui ber pawh chu a ruk tak chuan a hlauthawng rilru tawh ngang mai. Mahse Sainghing lova khan a duh ve hle chuan a hria a. Chuvang chuan eng emaw rokhawlna an la nei a nia nge tiin a ngaihte chu a han ti tha chawp ve leh thin bawk a. Thenrual tha te pawh chuan Sainghing lova te an rawn thlen pawh a lo hmuak ni pah fawmin an lo kal tak loh pawh a An lal chhungkaw hnem pah ni bawk siin lal inah chuan an leng lut sup sup reng a. Tunah ngei pawh hian lal inah chuan an thawm a tha laih laih hle mai. Chutih lai chuan sumhmun kawngka atang chuan Taite chuan lawi luh han dilin inchhung lam atang pawh chuan an lo chhawn rang hle mai a. Chutah le, Taitea lal inchhung a rawn dai lut hmel an lo hmu zet chu An thaw huai mai hlawm a. Darlalpui tak chu a lawmin, a hmel nguai lam tawh pawh chu rawn nung thar lehin a eng sawt sawt ni mai hian a hriat a. A ni lah tak a, Khualthang nula hmel tha ve meuh zawng. An nei duh a nih chuan a nawrtu zawk an nih a rinawm laiin tlumtea thlir taka thlir an ngai chu a mak ve bawk em a ni. Rawn thul leh ta sela. A tana zahthlak tur zia te chu Darlalpui chuan ngaihtuahin an chanchin chuan khual a thang chhuak thuai ang a, nei tlak a ni lo tiin emaw a thang zui ngei dawn bawk nen a tum tawk pawh a hniam tawh raih raih ngawt ang tih chu a man thiam ve tlat a ni. Chutah Lalpa chuan, E khai, khual a ni reng chein ti rawh, he lamah hian i mawng rawn hung tawh khai tiin Thutna tur chu a lo kaw hmuh nghal thuai a. Taite pawh chuan thut hmun te chu han rem zui ve nghalin Lalpa chuan, E khai, kan lo thlir nitin tawh cheu asin. In rawn lan hun lah kan beisei hnu lam a ni lek lek tawh zawk mai. Enge ni, harsatna te in nei a ni em lawng chu maw? a han ti dam thluam a. Inchhunga awm te pawh chu Khuala kam chhuak hriat chak chuan an reh nghal duk mai a. Taite chuan han khik var var pah chuan, Ni e, buaina chhete kan han nei alawm mawle. Remchangah kan la sawi dawn nia. Kawt chhuah atangin ka rawn kal hmasa a, kawng lakah pawh kan rawn tluang e a han tih chuan an lawm tlang kher mai. Lalpa chuan, A va han lawmawm em? Kan sukuk palang tih pawh kan lo hlauthawng hman alawm mawle. Anih chuan anni ho pawh chu an lo thleng dawn tawh awm e. Lo va hmuak hlawm teh u khai a han tih chuan pawn lamah chuan an chhuak ta sup sup a. Lalpa leh a nupui fanau te erawh an hnung lamah chuan chhuak ve in Taite pawh chuan a zui chhuak ve nghal zat a. Nula te pawhin Taite chu an lo hmelhriat hlawm tawh bawk nen, hmuh nawn leh chu an chak vek hlawm mai. An khua a rawn zin hmasak khan chhungpui nu a la lawi lo va, tunah pawh a la mal ngei tura an beisei ru thum mai hlawm a ni. Sainghing lova te ho pawh upa Chalnguran hma rawn hruaiin an rawn kal mup mup mai a. Rei lova Laltual chu rawn inchhir thlengin Laltualah chuan khawtual mite nen chuan an inchibai sup sup a. Khawtual mite lahin an lo lawm thiamin la inhmu ngai lo mah ni sela, tunah zawng inlaichin khua an ni tawh dawn bawk nen hlim tak chuan an inkawm zui nghal bawrh bawrh mai hlawm a. Chutih lai chuan Lalpa chu rawn tawng lung lungin, Aw le hei, kan lo thlir nitin thin cheu a, beidawn tawh lamah zawng in rawn lang ve mai alawm, then tha chung chuan a han ti a. Chutah Lalpa vek chuan, Aw le, in rawn kal tluanga a lawmawm e. Tunah zawng ngaih pawh a ngam ta alawm. Eng pawh ni se hei, zanriah rel a hun mai dawn si a. Tual val te khan ei rel a buai loh nan kan khual te kha an thlen in turah han sem zung zung ula. Zan lamah kan inhmu khawm leh zawk dawn nia a han tih chuan upa te chu khawnbawl inah chuan thlen tirin Sainghing lova leh Tumthanga pawh upa inah an thlen tir bawk a. Taitea erawh kei zawng thlen in ka nei sa alawm, insawn ka duh lo ve a tih deuh tlat avang chuan an ti lui duh ta bik lo va. Hmeithai Vanziki te in lam pan chuan a kal zui ve ta nghal a. Taitea'n a inhnghahna tur a han thleng chu Pi Vanziki te nufa pawh chu lo awmin eirel an lo tan ve mek a. Chutia an mikhual tawh hnu khuala hmel an han hmu chu Pi Vanziki chu rang tak a rawn tho chhuak nghal thuaiin, E khai, i lo tel ve leh a ni maw? In thawm kha zawng ka lo hre ve liam luam a, kan dar lalpui hruai tur an nih ngei dawn chu ka lo ti a, ka ring thelh hauh lo va ni maw? lo ti nghal vatin Dengi chuan, Awi u khual, i dam tha maw? tiin a lo nuih seh seh a. Taite chuan, Hei, ka dam tha chu a nih hi maw? Nangni zawk in lo dam maw? han tiin a thuam te chu a dah fel nghal zung zung a. Chutah an han inchibai hnu chuan Taite chuan tapkawmah chuan thut hmun han remin chanchin chu an inzawt zui bawrh bawrh a. Khatiang zah inzui karah kha zawng han tlat fal a, thlen in tur chawhmeh han zawn lah thil theih ni bik hek lo le. Taitea pawh tun tum zawng kut ruak ngawtin thlen inah chuan a lawi ve tawp mai a ni e. Pi Vanziki pawh chuan eirel chu han chhunzawm lehin an inkawm pah reng bawk a. An lal chhungkua te pawh an beidawng hman lek lek tawh tih tlangkam atanga a lo hriat ve chu Pi Vanziki chuan han sawiin Taite chuan, Ni e, a chhan bul ber ka ni pek alawm maw le. Ka zin chhuak min lo nghak tlat a tin alawm maw? A inthlahrun awm duh khawp mai, a han ti a. Thu dangah chuan pakai chho zelin Pi Vanziki chuan, Ngawi teh khuala, tun hma kum tam liam tawhah khan tum khat chu mikhual kan nei a. Chu pa chuan a hming leh a khaw hming te min hrilh duh tlat lo va. Ka hlauthawng chuan val upa beng ka thlen a. Anni pawh chuan an han zawh ngial pawhin a hrilh duh chuang bawk si lo va. Kan Lalpa hnen an thlen ta hial nghe nghe a. Kan Lalpa lah in chutiang mihring chu mi dik ni theiin a hre lo va. Kan khua zanriah pawh rem ti lovin a hnawt chhuak ta nghe nghe a. Mahse ka han ngaihtuah let hian kha pa nen khan in anna riau in nei tlatin ka hre mai. In rawn zin hmasak tum pawh khan ka hre chhuak uai uai nia mawle, a han ti a. An Lalpa pawh chu a hnu a midang kam liam a hriat leh danah nuam a ti bik hauh lo tih a hriat thu te chu a han sawi a. Taite chu a en chik leh zual kher mai. Taite chu han nui hak hakin, A ni maw? Ni e, thawnthu sei tak a ni e, tiin a chanchin engkim mai chu a hrilh fai ta vek mai a. Pi Vanziki te nufa lah an lo men pur mai a, an mittui lah an lo hru tui dum nasa kher mai. Taite chuan, Khai, hun kal tawh a ni a, khatia ngaih ulh chi a ni hleinem aw. Ni e, khua la tiin min hria a. Ka harh chhuah hnu chuan Taitea ka ni tih ka inhre chhuak ve chauh alawm a han ti chu. Pi Vanziki te nufa chu an lawm bawk si. Hrehawm an ti bawk si. Meilumah chuan inhrethiam tak chuan an inkawm rei ta phian a. Zan lamah chuan lal in lamah an palai te an kal dawn avangin Taite te thian ho pawh hmun danga len tumin an in ruahman ru hlawm a. Zawlbuk an han kai chu tlangval an lo thahnem tawh hle mai a. An ni thian ho lah an lo hre chiang tawh hlawmin an ngam loh dan lah an thinlungah a chiang bawk a. Khualbuan han nei leh pawh chu an tum ta lo hle a ni. Titi dang dang vawrin lenglen hunah chuan an chhuak darh ta sang sang hlawm a. Patling ho chuan Taite te chu han be luam hlawmin Khuala zawng kan buan chak te pawhin an hneh lo hle mai che a. Tunah zawng Unau khua kan ni tawh mai dawn bawk nen, lungrual takin kan awm tlang ang chu le. Kan nula tlangval te pawh an la innei hlawm chek ang a, kan la inpawh zual deuh deuh turah ngai ila. Nangni pawh kan nula te hi han rim ve teh u, tiin kam tha tak chuan an thlah hlawm a. Tualval te lah in an sawm hran lo bawk nen. Taite chuan, Nula han rim tur pawh kan haihchham ru riau mai. Min han kawh hmuh nghe nghe ula a tha awm e a, nui chunga han tiin patling ho chuan, E khai, chuti a ni maw? A ni dawn teh tak e. Kan tlangval ho benghawng lo lutuk hi a nih ber mai hi maw? Lenpuiah pawh an sawm hlawm lo cheu a ni maw? Aw le, kan nula hmeltha do zingi va rim daih tawh u khai. Tuikhur veng lamah sawn in kal zel ang a, In tawp ber dawttu chiah a niang an han tih chuan Taite te pawh chu an inzui chhuak ve ta nghal a. Tuikhur kawng lam chu pan zelin rei iak lovah chuan in tawp ber dawttu pawh chu an inchhir thleng ta reng mai. Thawm pawh chu lo awm nak nakin Val puitling the thaw an ni tlang bawk a, za ṭit ṭet a awm tawh hran lem lo bawk nen. Taite chuan len luh chu a han dil zui nghal a. Inchhung lam atang pawh chuan an rawn chhawn ve nghal zat a. Taite te chu inzui lutin inleng pawh chu an lo awm tiai a. Chung ho chuan lo thlek ha ha hlawmin chutia khualval rawn leng ve pawh chu a nihna takah chuan an lawm teh chiam hran lo. An khaw nula hmeltha ho an khawm zo thei mai dawn a hriain An lo chu e kha viau hran lem lo. Dozingi chuan la hlum chung chuan vawk chaw mai a vil pah a. Chutia khualval hmel fel tak tak rawn inzui lut ta chu lo thlek ngialin an zinga pakhat chu khuala an khawbuan chak te ho vawrhtu kha a ni tih pawh chu a hre nghal thuai a. Hmana an lo zin tum khan khawlaiah te a lo hmu ve tawh bawk nen. A hmelthat em avang khan an khaw nula zingah khuala chu hre lo reng an awm hauh lo a ni. Mahse nula run sang an kai ngai hlawm lovin a bik takin Taitea phei chu nula ten an han sawi khawm ni khua pawhin kan run sang rawn lawiin kan khar tung a rawn sawn e tih thusawi tumah an awm lo va. Chuvang chuan nula lamah a hlei viau lem lo niin an hre nghe nghe a ni. Chutah Dozingi chuan, E khai, in lo len ve teh mial chu ni. Kan veng a nawm loh vei nen le. Eng thli tha in nge ni rawn chhem lut teh tlat che u le, a lo ti ve vat a. Thutna tur te chu lo kawh hmuhin, chuti taka inleng an tam lem lo avang chuan tap bul hnaih Sum hmun bang nghen remchang laiah chuan thut hmun an han rem a. Sai nghing lova chuan, E khai, nula hmel tha hi zawngin inleng in ngah thin bawk si a. Zan in pawh hei, khual nih manah in tlangval ten min kian hlawm hlauh a, kan van nei hle mai, a han ti ve bauh a. Dozingi chuan, Awi, nangni hi Ka hre tho na cheu in a tu ber hi nge kan lal fanu hmeltha in a lo at chilh tlat chu ni, nui har har chung chuan a han ti a. An ni pathum chu han in en ren rawn hlawm in Tumthanga chuan sai nghing lova chu a han kawk zauh a. Hei, kan lal fapa hi mawle a han tih chuan Dozingi chuan, Awi, a ni maw? In lo zin hmasak khan ka chiang hman chiah bik lo cheu alawm, han tiin tual val te chu an lo ngawi thap mai hlawm a. An nula rim pawh chu a hmel a zia viau mai. A felin a tawng duh em em mai bawk a. Taite te pawh chuan nuam an ti ve viau a ni. Zante a lo rei deuh takah chuan Taite chuan, Khawnge, khualval nih manah kan han ṭin hmasa ange tiin an tho zui ta nghal a. Dozingi chuan, Awhawhaw, a la hma alawm maw? Khualvalin hnu an khar ṭhin kha mawle nui chunga lo ti ve bawkin anni ho thlah tur chuan a rawn tho chhuak zui ve nghal a. Sum hmun thleng chu rawn thlahin an zinga palian leh hmeltha ber mai Taite chu a melh ngunin an mit erawh a intawng hauh lo kha a ni a. Taitea'n a melh let ve lai reng a hmu lo va. Chu pa zet chu a induh nge ni ang, a nula mi lo hrim hrim ni dawn ni, ti rilru chung chuan engmah hma han lak hmasak erawh a ngam chuang der si lo. An inthlah fel takah chuan Taite te pawh chuan Zawlbuk lam chu an pan zui leh ta nghal a. An lal fapa zuia rawn kal nula te pawh chu khawtual tlangval te chuan an rim ve nasa hle tih hriain in an kal pelh zingah pawh chuan An nula te rim thawm pawh an hre nual nghe nghe a. Chutiang tak chu a ni. Nula leh tlangval te pawhin an thlak hlel a, khuala mo hruai an chak em em thin ni. Zawlbuk an han lawi chuan tlangval haw tumah la awm lovin patling ho chuan, E khai, in va rawn lang leh rang bawk ve maw? In nula rimin a lo be tha duh lo cheu em ni? lo ti hlawmin, Khai, Chutiang lam zawng ni lo ve. Khual val zawk han hnufual kha thil dik niin kan hre lo deuh maw le. Dozingi zawng, in sawi ang chiah a ni e. Hmelthat leh fel a fawm kem a nih tak saw. Kawm pawh a nuam hle mai. Haw nachang kan hre lo lek lek zawk alawm an lo ti ve thung a. A tuk zingah chuan sa nghing lova thlen in lamah taplum kilin an thu thap hlawm a. Nizan lama an palai kalte thukhawchang ngaithla tur chuan an beng an dawh ran mai a. Chutah Upa Chalngura chu han khuh khak khakin, Dari pa in han sawi sela ka duh vei nen chuan le. Mahse min hnawn tlat mai si a, kan sawi pawh a niang chu. a han ti hmasa te te a. Tichuan han sawi chhunzawm nghalin Lalchhungkua te chu an lo tha hle mai a. Engkim sawi fel sa vek a ni tawh nen. Nakzan lamah Mankhung leh inhruai kan rual a niang chu. Khual kar hla in ni a. Lusei dan ang diak diak a kan khawsak dawn zawngin inthang rei phah iak dawn bawk si nen. A samkhai zawnga kalpui maia pawina ka hre hran lo ve. Darlalpui pa in a han tih chuan kan lawm dar dar hle asin a han ti chu an lawm tlang hle mai. Chutah han sawi zawm leh in an duh dan ang kha zawm lo thei kan ni lova, engtiang pawhin ti se kan tan tan ngaihna awm hek lo. Mahse kan hma ngai a, chutianga min tihpui thei chu kan lawm hle a ni a han tih chuan an hlim dar dar hle a ni. Lalpa chuan chumi ni chuan lawi chaw atan a sepui ching pahnih ngawt a khawn thluk tir a. Pa ho pawh chu hma takah che chhuakin Laltualah chuan an buai mup mup mai a. Nula tui chawi tur te chu tlangval ten hruaiin tlangval thenkhat ten ruai thing tur khawdaiah khawmhma thing an lo zawng ve bawk a. Chumi ni zawng hlimni an chen a ni hawt e. Khualval ten khawtual nula an chhawm a, khawtual tlangval ten mikhual nula an chhawm thung a, an hlim a kalh kim tak meuh meuh tih tur hi a ni. Tun hnuah khaw inlaichin an nih tawh dawn avangin an hlim tawn tawn hle a ni. Tukthuan an bar lai chuan Taite chuan Vawiin zawng hlimni a ni a, Dengi pawh kha kan khaw tlangval te pawhin an hre riau che in ka hria a han tih chuan an nui hak hak hlawm a. Dengi chuan, Awi, kei ve hi zawng, tu han duh tlak pawh ka nih loh hi maw? Khawilai pathlawi laklawh te kan tawn ve tak hlauh le, hraileng kan la awi ve mahna le lo ti ve in An ri zui hlut mai a. An nufa pawh chuan chhun lamah lal in vela chet tlat tum chuan an phur ve hle mai a. Hetiang taka hlipni hi an nei khatin. An lal fanu hmeltha pasal nei tur meuh zawng an lawmpuiin a ropui thei ang bera khawtlangin thlah liam an duh theuh a. An lalpa lahin a fanu, a khaw ti hmingthangtu meuh zawng a duh ang leh remtihna ngeia thlangkhuan dim tur a ni bawk a, ui pawh a nei lo kher mai. Han chei lam chiam lah a ni chiah lo va, chai lah a dik bawk hek lo nen. An hlimna chu thil dang han chawhpawlh hleih theih a ni chiah bawk si lo va. Tlai lamah chuan ruai chu puar takin an kil tlang ta a. A tuk a chhuah nghal mai an tum avang chuan Darlalpui pawh chu zui tum an thahnemin khawtual valte leh khual nula te lah lo inhmel duh leh seih lo inhlan tawn tawk an kat nuk mai bawk a. Chung khawtual valte lah chuan kal ve ngei chu an lo tum bawk nen. An chhungte remti chiah lo pawh chu an lo nawr ve ngang ngang mai hlawm a. Hna tul zual lai a ni lo bawk a, remti lo bur erawh an awm lem lo. Chutia mi zawng zawng hlim thawm karah Taitea erawh rilru kaptu a nei run reng mai a. Lentlang hovin a fa an laksak daih mai kha zawn ngei duhna a neih lianin a rilru te te chuan, Khawnge, keimah khawthlang keipui, ka fa ka hloh tur a ni lo ti rilruin a inpet ruh leh fan fan mai thin a. Chuti rual erawhin a pa khan, Fa inhrin hunah min rawn hrilh ngei ngei dawn nia, rawn kal ngei ka tum ang a tih avang khan a rilru pawh a buai hle mai. A han ngaihtuahin a fa zawnga kal chhuah thuai thuai a duh tawh lai karah Lal chhungkaw makpa a nih angin eng emaw chen chu tawiawm an ngai dawn bawk si. Chumi hnuah a pa a hrilh ang a, chumi zawh leh lamah a fa zawng tura a chhuah chauh chuan hun leh ni a liam tam dawn bawk si. A ngaihtuahna chu a buai ve map mai. Chutia a ngawih vung vung lai chuan Sainghing lova chuan, Kha, engtizia nge ni? Khatia mawng mirh ngaithla ang maia i thut ngawih vung vung reng mai chu ni, nui vur vur a han tiin Taite pawh chu a rawn hawi chhuak ve nghal vat a. Tumthanga pawh chuan lo thlek ve nghal vatin, A ni ngawt mai, reife atang khan i ngawi vung vung a, i melh ngai i melh reng ringawt mai a. Enge, buaina te i nei em ni? Nge nang hian sawn i lo thlak em ni zawk? Lo ti ve bawkin an nui tlang dar dar a. Taite chuan han thut ngil pah chuan Tumthanga chu han vuanin a han kuai deuh chu Tumthanga chu a kuai thal tawp mai a. Taite chuan, I va han thu nghet awm lo bawk ve mawle. Han rinchhan tlak pawh i nih nek loh hi maw? Han ti zui zatin a nui vur vur a. Tumthanga chuan rawn thawh chhuah pah chuan, Nang phuk tia zetin khatia min kawih chiam te chuan tunge maw lo thu nghet zo bik ang le? Nang pui roh hi, i kaw chhungah tulum han lut phei se chuan i va han tawrhhlelh awm dawn tak em? Rawn ti zui ve nghalin an nui nasa hlawm kher mai. Reife mai chu ti ti zui bawrh bawrhin an nui bawk bawk reng bawk a. Chutah Sainghing lova chuan, Enge maw i lo ngaihtuah reng reng a? a han tih leh takah chuan thu tak deuh zawk hian Taite chuan, Ni e, Kawlhawk khua kan zin tum khan ka pa khan fa inhrin hunah min rawn hrilh ula, ka rawn zin ang tiin min chah a. Ka han ngaihtuahin Hna tul leh hma ngeia ka fapa Lentlang hovin an hruai kha ngaihven ka duh bawk si a. Nangni lah han kalsan vut vut cheu a tih chi dawn bawk si lo. Rilru a buai ru deuh mawle a han tih chuan Sainghing lova chu a han ngawi vang vang a. Reife hnuah chuan Sainghing lova chuan, Awle, tihian i ti mai teh ang. Tunah hian Kawlhawk khua kan hnaih lai tak pawh a ni awm e a. I pa chu ka nupui min lawmpui tur pawhin ka sawm duh reng reng. Heti taka mi ropui hringtu chu hmu ve pawh ka chak alawm. Kan khawdai ngul i nihna ang pawhin kan sawm ngei pawh a phu e. Tlangval pahnih tir mai la, an rawn thleng ve vatin ka ring, a han ti a. Farzawl khua atang hian Kawlhawk khua hi Hmar lam khawchhak lam deuh a awm niin ni khat kal deuh chauh a hla a lo ni nghe nghe a. Chutah Sainghing lova vek chuan. Ti teh u, chhuak vat ila, khua thim hma hian lam kal i tir vat zawk teh ang u, a han tih chuan Lal in lam pan chuan an inzui ta nghal a. Lal in an thlen hnu chuan an khaw tlangval pahnih Hrima leh Khuai chu han kovin Lalpa leh upa hote chuan kawng chin an lo hrilh ve bawk a. Chutah Lalpa chuan, Ngawi teh u, kan khaw lamah hian rawn kal nghe nghe se la, a hnuk pawh a hnai zawm a awm e. Tichuan kan tlangval ten hruai che u se la a tha nghe nghe ang, a han tih chuan a remchang leh zual dawn hle in an hria. Farzawl tlangval pahnih an han koh ve leh takah chuan mi pali chu an che chhuak zui ta nghal a. An mitirh te an liam hnu chuan Lalpa chuan Taite chu han en in, Chu nang hi, Khualkunga, ka buan chak te vawrh hrep tu kha i ni a. Mahse tunah lah Taitea an ti leh lawi si che a, hriatthiam loh hmel zet chuan a han ti a. Sai Nghinglova chuan, Ni e, kan kam thawt teh ang che u, tiin khua a tlai deuh tawh na a, mo hruai hun a la ni lo bawk nen. Taitea chanchin chu a bul thum atang chuan a han sawi zui ta par par a. A pa lah pasal tha Taitea, amah lah pasal tha Taitea bawk. An chhungpui nu te lah Nguri tih hming pu ve ve an ni bawk nen. Mak an tiin chanchin mak danglam tak, tun hma a thawnthu hriata an lo hriat thin, pasal tha chung chuang Taitea kha tunah Kawlhawk lal a lo ni reng bawk nen. A fapa pasal tha chung chuang Taitea lah tunah an khuaah a leng vel bawk nen, an hlim ru hle a ni. Lentlang pasaltha Vanlinga leh a kawite, Taitea hmachhawn tum a rawn kal. Mahse an duh an hmuh tak lo avanga an haw turin Taitea tih hrehawm nan leh a rawn zawn chhuah in hmachhawn pui theih nan a fa la bu chip tak an hawn tak kha kawng lakah an buaipui hle mai a. Khaw tinah chawl haw zelin naupawm hnute an chhim haw zel a. Mahse naute chu rin ai takin a harh tha reuh nen an khua an thlen thei ta hial kha a ni a. Vanlinga pawhin chuti taka a duh leh a ngaihtuah avanga la a ni hran lo na a. Chu naute fel em em mai leh hmeltha tak mai chuan a rilru a hneh zui ta riau mai a. A tum ai mah a duatin a ngaina ta hle mai nen. Chuvang chuan hnute pawh a chhim theih tur a ngaihtuah nasa reng a ni. Vanlinga hi pasal tha hraw vana tak leh amah aia thei ngai thei hauh lo leh a ber nih duh tlat mi a ni a. Amah aia hmingthang an awm pawhin a ngai thei hek lo. Chuvanga Taitea pawh rawn pan chat an ni reng a ni. Amah hi kum bih tam lam lek lek tawh a ni a. A nupui hmasa berin fa a hrinsak thei lo tlat mai a. Chuvang chuan then lehin midang a nei leh a. Chutiang chuan nupui pathum ngawt lawi tawhin tumahin fa an la hrinsak hauh lo. Chutianga a thlah han tawp ngawt mai tur chu a ngai ngam lovin nupui dang melh leh a tum mek lai a ni nghe nghe a. Mahse an khaw parawn deuh ten amah chuan fa a hring thei dawn lo nia an rin thu te an sawi hlawm avang chuan amah chu a inringhlel ve tawh nghe nghe a. A han ngaihtuah vang vangin an sawi ang hi ka lo ni a nih chuan he nau hi ka fa ah ka nei ang a, ka thlah kal zel a nih lohna tur a awm dawn chuang lo. Mi min hriat hauh lohna khuaah ka pem daih mai ang tia ngaihtuahin a hlim rilru hle mai a. In an thlen pawh chuan a chhungpui nu chhungi hnenah chuan zan lamah chuan a thuruk chu han sawipuiin tihian i pawm tleng a, kan fa a ni mai dawn alawm a han ti a. A nupui pawh chuan Vanlinga chu a lo hmangaih ve bawk nen pawi a lo ti bik hauh lo va ni. Farzawl khaw lamah pawh A tukah chuan mo hruaite chu an kal ta nguah nguah mai le. Lal ropui fanu meuh khuan dima liam tur zawng. An chhungkua chuan an ngaiin an lung a leng lawk ve hlawm hle mai a. An mittui pawh an hru ngun hlawm kher mai. Chutia khaw dang meuha a han kal tur chu Darlalpui pawh chuan han ngaihtuahin a mittui a dang zo bik lo. Luhka ah chuan an nufa leh a laizawn te nen chuan han inkuahin an tap nasa hle mai a. Mahse Lalpa chuan, E khai, duh tawk tawh rawh u khai, hlim taka inthlah tur a ni ngai e. Dam tein kan awm ang a, kan la inhmu fo dawn alawm tiin a lo hnem ve bawk a. An Lal fanu thlahtu tur pawh Upa pahnih mai bakah nula tlangval te chu an thahnem hle mai a. Khaw mipui te pawh chuan an dar lalpui chu an ui ve hle mai hlawm a. Thlah ngei tumin Lalmual lam chu an rawn pan khawm sup sup a. An han kal liam tur pawh chu mittui parawl teuh a vai liamtu an thahnem kher mai. Khawchhung an han chhuahsan chu An kal chak viau lem lo va, hahdamin kal an rawt bawk a. Sai nghing lova palai te leh Farzawl upa te chuan hma hruaiin kum indawr tawk tlang tak an ni bawk nen, an titi pawh a rual tlang hle mai. Darlalpui pawh nizan lamah lawichhiat an nei chauh a la ni a, Sai nghing lova pawhin a ram chin engmah a la chian bik hauh lo va ni. An thahnem thamin an thawm pawh chu a na lo thei lo. Nula ho nui rawih rawih thawm thang kual vel chu ramhnuai ngaw karah pawh chuan a mawiin tlangval rawl han kuk rai rai thawm nen beng a tlai hle mai. An kal tluang viau mai a, Darlalpui lah chuan thuam chhawm a ngah bawk nen an inken sem hlawm a, thul pawh la thar tha veng vawng tak a chhawm nghe nghe a. An kal tluangin buaina leh harsatna tawk hauh lo chuan nili ngawt an han thang tak ah zawng. Chawhnu lam Behliang mun hun vel chuan Lamzawl khaw kawt chhuah ah chuan an thu ta nghuk mai le. Chutah Upa Chalngura chuan, Aw le, thlen tlai chi a ni lo ve. Zanriah bawl ti buai lo turin i kal teh ang a han tih chuan kal an siam zui leh nghal a. Khaw chhung chu an dai lut ta thuai a. Lamzawl khua zawng a lian lem lo bawk nen Lal in chu kar lovah an thleng ta thuai a. Lal in kawtah chuan khaw mipui leh Lal chhungkua te chuan lo hmuakin an lo thahnem ve hle mai a. An hlimin an ri chel chul mai a ni. Chutah Lalpa chuan, E khai, kan lo lawm a che u. Engpawh ni se, kan palaite thu in rawn chah ang khan Darlalpui pazawn tur pawh kan ti fel tawh a. Chu lamah chuan a ni leh a chhungte chu an innghat mai ang a. Mi dangte pawh thlen duhna bik riau nei te in awm a nih chuan a thlen thei ang han tiin an inlawm fel hnu chuan an thlen in tur lam chu an pan ta sung sung a. Taite te thian thum pawh upa pahnih te nen chuan Lal inah chuan an lawi lut zui ve nghal a. Lalpa chuan Taite chu zanriah kil ve nghal tur a han tiin Taite chuan an inthlen hlan chu a nghakhlel ve tawh viau na a, a pu zawnin a tih tlat avang chuan hnial erawh a tum chuang lem lo. Rei iak lovah zanriah pawh an bar thuai mai dawn a, rei a ni tawh chuang lovang chu. A rilruah erawh a nu Thainguri leh a fapa chu an awm veng veng a. Chutih lai chuan hahdawmna atana an zu rawn thlit chu lo lem ve khalh khalhin A lu pawh chu a kai ve chiai chiai a. Zanriah an bar kham ve leh chuan Taite chuan, Khawnge, chhungte pawh an ngaihawm tawh alawm maw? Ka haw nghal mai teh ang tiin Lal in atang chuan a chhuak zui nghal zat a. In a thlen chuan a chhungte chuan zanriah an lo la bar a. Taite chuan a thuamte chu han dah fel zung zungin, Khawnge, Ralthat vunga chu ka lo pawm ange, tiin Nguri pawm lai chu a han laksak a. Nguri chuan a lo nuih ver ver mai a. Taite chuan a fapa chu han lawm ve bawk mah sela, a thiam lo lutuk chu an nuih a zain a chhungte chu an insum thei meuh lo chu a ni. An chawhmuam lai phuh lo chauh khawp a nuiin an ei hlei thei meuh lo chu a ni e. Taite chuan, A engtia in nuih chiam chiam mai chu ni, tih pahin a chhungte chu a rawn thlek ha a. Nguri chuan nui chung chuan, Duh duh ni thei ang zia zanga, pasal tha ni rawh aw han ti leh ngawt thin. A lo len te chuan a ni duh ve ngei ang chu. Nula hmeltha nupuia nei rawh aw te i han ti ngawt a. Chutiang zawng a la hla emai. Damrei nghah thil a nih chu han tiin Taite tak pawh chu a nui ve vur vur a. A nih leh inhriatah ka lawm tawh miah lo vang tiin luhka lamah chuan a chhuahpui ta daih a. Thla de tir eng no nghulh mai chu han thlirin a mawi kher mai. Inchung di a han chhun tle sur mai te chu a mawiin lung a ti leng hle mai a. A tum reng vang ni hauh lo chuan Thangzai chu a ngaihtuah chhuak phut mai le. A lo hmangaih zia leh tum tam tak thihna ruam atanga a lo chhan chhuah tawh dan te. A tan pawh beidawn thlak tak ni thin mah sela, thi tura a phal loh miau avangin thihna ruam ata pawh a hruai chhuak leh nge nge thin kha a ni a. Tunah lah a unaupa Sailothanga hrengah tangin Chhangchhe nu a lo ni tawh bawk si. Beisei chi rual a nih tawh loh bakah amah lah chuan nuthai a lo lawi ve tawh bawk nen. A ngaihtuahna atanga paih bo tumin a ngaihtuah duh lo lui tlat thin tak na a, a hre chhuak leh lo thei thin lo va ni e. Khatia an inhmuh pawh khan a awm danah pawh a chiang reng kha a ni a. Mahse chutiang lam chu ngaihtuah chhunzawm duh ta lo chuan Thla chu a thlir vang vang a. Chuti laia a fapa rawn tal aih aih chu sep dar dar pah chuan, Thlapui, lo tla rawh. Ral that vungan a awrh nawlh nawlh ang che, a han ti a. A bula Nguri lo ding reng pawh chu a lo hre chang hauh lo chu niin. Nguri chuan, Umm, i va thiam ve, tia a darah chuan rawn vuanin, thla eng no nghalh maiin A mit a chhun det ser ser chuan Nguri chuan Taite chu a rawn melh vang vang a. A va han duhawm tehlul em vele. Taite chuan a biangah chuan han piai zauhin, Duhawm lutuk mai a han ti chu. Nguri pawh a zak ve lek lek chu a ni e. Awle. Bungza 25 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bungza 26 na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.